Zania ka hun a lo ni ve ta reng mai a, December thla tawp lampang khan an hun a, January thla chu an awm keimah kan tiat kan inah lai Zani ka hun a lo ni a. Mahnia kan thianpa nen kan tih tih a, thusawi te hi leh chung chunga sawi lai chu thiam te hi hian sawi zel mai se in ni zah pawh Pathian hi chawhnu te hian pakhat buatsaih tur pawh hei thei tak in keini kan nei si a, amaherawhchu hetia thiam lo tak tak chunga kan han buatsaih te hian a buatsaihtu tan pawh hian a hlawkthlak hle a. Zanin a ka inbuatsaih pawh hi Pathian zan hmasa khan an puang a ka hria a, tu atang khan thei tawkin ka inbuatsaih a, thiamna hmang nen, hriatna hmang te, thlarau thianghlim sawmna dawng chungin thei tawkin ka inbuatsaih a. Zanah hian a ngaithla te hlawk lo mahse ka hlawk tho tih kha ka inngahna a ni. Mahni khan. Pathian fak leh chawimawi chunga kir tura ringtute min sawmna an ngai tha a kan sawi a. Zaninah pawh hei chu mi chhunzawm chu ka rilruah chuan a lo awm a. Ka mi ṭuma ka sawi hmai tam tak kha han chhar khawm ila sermon khat chu a ni thei mai ang tih te ka ngaihtuah a. Hmarawh chu nihna leh mawhphurhna tih hi zaninah ngai tha ho ta ila. Tah chuan Mathaia bunga chang 13 leh Sam 139 chang 14 tawi te te hi kan chhiar a ni. Lei chi in ni e, nimahsela chi hi a dak tawh chuan engin nge kan tial leh tawh ang, kan tial leh ang? Chuta chinah chuan paih chuan mihring te rang mai mai chauhah lo chuan eng atan mah a tlak tai lo tih leh Sam 139 chang 14 hlauhawm tak leh mak taka siam ka ni si a, tunlai ka la ber tak takah pawh hlauhawm leh mak taka siam tih a awm thin kha. Ringtute hi Pathian hian min lo dah pawimawh hle mai tih ta tang hian ka thei awm e. Theihnghilh hmain number 2 chungmana kan la hruaitute lo inbuatsaih theih nan Chairman in min palsak pawh kan thlang a nih chu. Ringtute nihna leh mawhphurhna tih a ni a, khang kan thuchhiar te kha Lalpan kan zat tan malsawm rawh se. Hei chutah chuan a ti nghettu tan chuan lei chi tih hi ka rawn sawi rih a ni. Lal Isuan khawvela len lai khan thil tam tak Tidam rawngbawlna te mithi te kai thovin hun a hmang a ni. Lal Isua rawngbâwl chhung khan kum thum leh chanve vel a ni a, chumi chhung chuan thil tam tak a ti a. Khawvela lehkhabu ziak nge thil ziak tawi ber a ni a, mahse chanchin ngah ber Lal Isua thil ziah chu Uire nu a ngaihdam khan leiah thil tawi te a ziak a, kha chiah kha Isua'n a ziak. Mahse khawvela chanchin ngah ber a ni. Thil ziak thil tak tak chanchin ngah si lo kan tam chhawk mai. Chutiang chuan Lal Isua'n thil tam tak a tih khan a damna luin an zui hum hum mai a, tah chuan amah ringtu tak tak te erawh kha chu mi thleng te an ni a. Chungte zingah chuan chungte hnenah chuan lei chin ni e tih kha a hrilhfiah ta a ni. Lal Isua hian tehkhin thu hi a hmang nasa khawp a, a sawi tur tam tak a awm a, nge nge kei kawngkhar ka ni tih te, nge eng tih hmang ten ringtute min rawn tehkhin thin a ni. Tah chuan lei chi in ni a ringtute chuvangin fimkhur rawh u, a indak chuanin mihring rah mai mai ah lo chuan tlak tlai ni lo tih te tih khan a hrilhfiah a ni. Tah chuan chi hi enge tih Tawi te kan sawi kan ngaihtuah tlang ang. Chi tangkai zia kan hria a, ti kum nge sang ni 14 nge 15 kha i chi a vang dawn an tia viral khawp kha an buai khawp mai a, ka lenna ka hria a, kan in velah khan chuan lo awm tawh thin te phei chuan a bag khan an lei a, an liak zo tawh tak maw. Chutiang vel chu a nia chi tangkai zia kan hria. Chi hi a pawimawh khawp mai a, mineral ah te, potassium ah te, lei tha lo ti tha tu ah te, An hmang thin a ni. Tin, Lal Isua'n helaia uluk tak maia A language hman hi, a tawngkam hman hi mi thenkhat chuan metaphor a ni an ti a. Metaphor awmzia chu thil uluk tak mai maw, awmze nei tak uar taka sawi hi metaphor an ti a ni. Tin, Mizote hian Kai kawp mai a, school pui bang thlah kan nei a, nge sa chi tin reng hmangin kan phut thin a ni. Tah chuan chi tel lovin an phut ngai lo, a hangin an phut ngai lo, chi a tel lo chuan a kim lo a ni, an ti. Chutiang zel chuan khawvela mihring te hian chi hi kan lo ngai pawimawh kha te kan ngaihsan deuh deuh Greek mi, Greek mifing kan tih, Greek mi te hian chi leh Pathian hian inkhungkaihna a nei a ni, an ti a. Tin, Rawngho pawhin ni leh chi chu ka pawimawh a awm lo an ti. Juda-te pawn chutiang tho chuan inthawi nan chi an hmang thin. Chuvang chuan an Lal Isua hian KTP member i ni e ti mai lo a, lei chi in ni e tih khan a pawimawh zia, mi pawimawh takin min ti a ni. Pakhatah chuan chi chu thil thianghlim a ngaih a ni. Tunah hian in tinah Chi nei lo kan awm ka ring lo. Thenawmte neih kan nei ve loh thil tam tak a awm ang. Chi erawh chu kan inneih in ang tlang vek mai a ni. In tinah han lut ula chi kan nei vekin ka ring. Tah chuan Pathianin amah zuitute pawh kha lei chi in ni a tih chhan kha ringtute englai pawn sualna hmunah, retheihna hausakna hmunah, lungngaihna hmunah awm turin min ti a. Inthianghlim tur a ni tiin Lal Isua'n a hrilh a. Zanah hian chi tur ngawt kan sil ngai lovin ka ring a, kan Kohhran hmeichhe hruaitute hian chi sil ta suau suau mai se mak kan ti ngawt ang. Chuvang chuan lei chi in ni e, inthianghlim tur a ni, lei ka thianghlim si a, a ti na a ni. Amaherawhchu mi thianghlim in ni min tih rual hian thianghlim famkim erawh chu kan ni hauh lo. Mahse kan Isua Krista thisen zar erawh chuan thianghlim in ni min ti a ni. Augustine-a kan hria. Augustine-a nun bawlhhlawh zia chu a lehkhabu chhah deuh mai hi a awm a. Sualna chi hrang hrang tuna kan hmuh aia sual nasa hmeichhiat mipat zu leh sa a turu lutuk. Mahse, vawiinah chuan engtin nge min an thawk tak? Mi thianghlim Augustine an ti deuh kher zel. Augustine an ti ngai ta lo, mi thianghlim Augustine-a enge chhan la ti chuan a nu chi avang khan a ni. A nu tawngtai tlattu chi nung awm avang khan a ni. Chuvangin Isua thisen avangin mi bawlhhlawh ber pawh silfai kan ni a. Khawvel mit hmuha thianghlim lo leh bawlhhlawh ber pawh mi thianghlim Augustine-a an lo tih tak avangin vawiinah hian chu thianghlimna siam theitu chu nang leh kei hi kan ni. Chi a thianghlim angin keini ringtu pawh kan thianghlim tur a ni. Kan sawi deuh kawr kawr a, kan thalai ten hun duang an nei a, pahnihna chuan chi chu thil chhe tur ve na a ni. Hmanlai chuan kan pi pu te hunah, kan nu leh pa te pawh ni lo ang, kan pi pu te hunah khan chemical lamah nasang vak lo vangin i ban in an sak dawn hian thingrilah hian chi tui chi tui khan an an luan thin a ni, an fu thin a ni. Chu chuan enge ni i Tlumpi, tlumpi lakah te ei che thei chi hrang hrang lakah khan a veng thin an ti. Tin, thil dah thatna a refrigerator lampang, fridge lampang te pawh an neih loh vangin sa dah that nan chi tui an hmang thin an ti. Vawi thlengah ka la apply thin chu bekang kan lei hianin chi hi han phul deuh dat en ila tha deuh tak awm tha thei an tia vawi thleng hian ka la hmang a ni. Chutiang chuan In inchhungah thil chhe tur vengtu i ni. Aw ringtu, kan inchhungah harsatna tawk kan awm em? Chumi chhe tur, thlarau lampang chhe tur nge, ruihhlo lampang nge, sualna avanga chhe tur kan awm em? Chumi vengtu tur chu i ni, min ti a ni. Pathianin chumi atan chuan a dah che a. Inthiante lamah aw thlarau lampang emaw harsatna tawk kan awm em? Chumi vengtu tur chu nang leh kei hi kan ni. Engvangin nge ka sual tak tak te hi an chhiat thlen hlen lo thin le? Pastor fate an tia rawngbawltu fa pawimawh tak tak te an han awih chang lo thin. Mahse Pathianin. An nu leh pa te tawngtaina hi engti hunah maw chhang thin a ni. Chuvang chuan mi bawlhhlawh kha thianghlimah an lo chang thin. Mizoram pawh cyclone kawng a ni te an tia, lirnghing kawng a ni te an tia kan ral thu thin ti rawh tun hma khan. Vawichen hian Mizoramah chhiatna em em chu Pathian zarah a la thleng lo a ni. Tuvang e? Zing tawngtai khawm kal thin te, zan lama kal thin te pawh an awm a ni. Kohhran thenkhatah phei chuan zing tawngtai khawm tur hruai deuh tur an an rawt ang tho hian, huan ang tho hian tlai lam darlia tlai lam tawngtai tu tur hruaitu tur an huam thin hman deuh tang tawh khan. Chutiang deuh chuan zan lam tawngtai te, tin mihring piah lawk te pawh khan Kohhran hmeichhia pawn Bethel an nei ni hetah tiffin an pai a, tin kan kohhran hmeichhia pawh hi kum khatah hian ka sawi chhuah loh chuan tum hnih tum thum vel tal hi chu Bethel an nei thin. A changin chawhmei tuar pen kawng deuh ten a han tawngtai a, a bial ang ten a ram pum huap ang te pawn KTP pawn kan nei thin. Chutiang zelin zing tawngtai khawm kal peih tak tak te kan kohhranah an hming ka sawi lo vang. Chungte chu an awm a ni. Chungte leh ram pum huap ang khua chawhmei tawngtai zir tawp apiang a nei pawl te pawh an awm a ni. Chungte avang chuan hian a kan kan Mizoram hian chhiatna tur lo thleng tur te pawh hi kan tawn loh thin min ti. Cyclone Makasen tum pawh khan Kan la khawp mai amaherawh chu Pathianin min veng ta a, Mizoram erawh chu rawn thleng ve tho, thi chuan a rawn thleng mahse chakna nei tawh lo va, tiang chuan hlimin kan lo a ni. Enge chhan kan tih chuan kan tawngtaina avang a ni. Inchhungkua ah harsatna tawk kan awm em? Hlimna kan awm em? Tawngtai tlat rawh. Harsatna tawk lo rawngbâwl chu kan awm lo vang. Eng emaw hi, eng emaw a kan upaina tia chhungkaw pa niin chuan han eu awr awr na tur hi eng emaw harsatna i awm thin a ti. Chutah chuan zam lovin ṭawngṭai tlat rawh. Eng ti khuna maw chuan a la chhang em em ang che. Zanah hian kan Upa te tih tur emaw, kan KTP, Kohhran Hmeichhia, kan Pavalai pawl, OB te tih tur a ni chuang lo. Ringtu zawng zawng tena kan tih tur a ni. Ringtu zawng zawng te lei chi in ni mi ti. Hlauhawm leh mak tak i siam i ni a tih che ni. Tin, khawvel kan khawtlang siam tha tur chuan khawtlang nena kan in mix up te pawh hi ngai thin. Chi chi chu a bur a awm reng chuan a hman tlak loh a al leh a tuina kan hre lo. Kha chi kha maw khawtlangah kan addict te bulah maw kan in mix up ve ngai. Chumi ni lo chuan a that na a awm thin lo. Chuvangin kan branch ah kan thalai pawl te, Kan favalai pawlte kan member puite, Kohhran hmeichhia a kan member puite tunhma a tangkai tak tak, vawiin a tangkai ta lo te pawh awm mai thei. Chungte hnenah pawh chuan zaninah hian an in mix up a ngai. Chungte hnena ko kal tur chuan helai kan tawngtai sak ngawt hi tawk lo, an bulah kan in mix up a ngai. Lei chhia, eh, rim chhia te an tia. Ti tha tur leh ti rimtui tur chuan chi kha kha rimchhia khan kan phul a ngai. Na pawh kei pawh kan vai hian chung biakin hlat te tun hma tangkai tak tak thalaiah pavalaiah an awm mai thei. Kan member kan kohhran member kan awm ang. Chung te hnenah chuan kan in mix up a ngai. Enge an harsat a, enge an mangan a hre turin anmahni kan rel tur a ngai a ni. Lal Isua chuan Min kawng an zawt a, Kia i saw laiah sawn i kal a, mihring piah sawn step a awm a, step atangin i chhuk a ngaihpui leh dawn nia, tiin mihringte chuan mi in an thawh hum thin. Ka la ni chuan erawh chuan engtin nge tih mi zui rawh u ti. Aw, kan thiante a kan rawngbawlpui thinte biakin hlata awm te emaw harsatna nei te an awmin, Rung kal rawh ti ringawt loin mi zui rawh an ti ngai ta, mi zui rawh u a ti la ni chuan. Chuvangin zanah hian kan khawtlang kan kohhran siam tha tur chuan anmahni kan khawtlangah khan khawvel sualna khan kan in mix up ve ngai a ni. Tin, china an sawi tak khan leirin chhia tih thatna chi an hmang ang hian nang leh kei hian an bula kan awm a ngai. Chu chu vawiinah hian ringtute hian kan mission a ni a. Mi fel lo, drugs addict, zu mawlh vei khan kan zinga chen an kan chen chilh a ngai a ni. A tha lo lai, anmahnia tha lo lai kha kan nem bet ang a, anmahnia tha ve awm chhun kha nge an talent anga kha kan tih kan san sak dawn a ni. Anmahnia tha lo lai kan hrilhfiah ngai, a tha lai kha i kan tih len ve a ngai a ni. Chutiang chuan thil tha lo ti tha a, bal tifai turin min duh avangin, Pathianin nang leh kei lei chi ni min ti a ni. An sawi thin a, South South America a khawthar an ti dawn khan he khuaah hian ih Pathian mi leh Bible la hmu awi lo a ni an ti a, chuan an han din ta reng a, thla khat vel an han awm ta tih ah khan an buai ta duai deuh a ni ka ring. An thenawm khua te hnenah lehkha an thawn a, A tam thei ang ber Bible rawn chawk lut ula, a tam thei ang ber Pathian mi rawn dah lut rawh u an ti. Pathian tel lohna hmunah chuan a nuam ngai lo. Kan kohhran pawh hi tunlai a nawm em em na chu lam kan dawn thin. Lam mite ringawt hi inkhawm ta se nuam an ti bik miah lo ang, kan lo zai a, lam lama talent ka nei lo tih te pawh khan theihtawpin kan lo zai a, kha vang khan kan in kan incheng ah chuan a ni. Chuvangin ringtu tamna leh tlang tamna piangah hian inkhawm a nuam thin. Kan inchhungah hian eng thu nge kan tih ring khan le? Kan fate hian eng thu nge tih an ngaihthlak thin? Mi chanchin nge ngaihthlak thin? Kan sumdawna nge ngaihthlak thin? Chuvangin kan kan inchhung ti nuam tur chuan Lal Isua chanchin kan sawi tam tawk a ngai a ni. Lal Isua chanchin i sawi khan nangmah atangin Thlarau Thianghlim kha amah atanga Thlarau Thianghlim lo kal kha a lo let leh a ti chak thin. Chuvai Lal Isua chanchin sawi tam apiang te hi i thlarau lamah an chak thin a ni. Kan inchhungah a tam tawk Pathian thu kan tih rik a pawimawh thil ruahman a ni ngai lo. Nitin chhuikhawm kan lo nei thin a nih pawhin a tur a ni. Chutih rualin Pathian thu hi a tam tawk hi kan tih tih ho hna hian awm fo sela thil tha tak a ni. Chuvangin ringtu mimal in hian ngaihawm taka nung turin awm ila, KCP Kohhran hmeichhia pawlaiah kan nun kan chen ho dah hian a ni hi awm lo ta sela a nuam ang a an ti dawn nge, a ni tel lo hi chuan a nuam lo ngawt ang an ti dawn. Chuvai zanah hian ringtute kan inenfiah a pawimawh hle ka ria. Pathumna chuan chi chu inremna a ni. A pi leh pu ten sawi leh thin ila, kan kan chairman hian a sawi a presbytery inkhawmpui Bungkawn veng tharah khan ka hriat ngai lo thut tak a ni kan han zawk chiang hial a, i Mizo pi pu te an in khua leh khua a in ro thin a ni awm e, khua leh khua a in rem dawn chuan in in rem ngai lo te in rem dawn chuan i chem chungah chi an dah a, chumi hmang chuan inremna an siam thin. A story zel chu ka hre chiah lo a, ah an inrem loh chuanin chi khan liam vak vak dawn nge ka hre lo a, chuta ka sawi duh tak zawk a chu chi kha inremna a ni. Zanah hian ringtu kan ni a, rem loh kan nei em? Chi hmangin inremna an ti nghet a ni. Inremna bawhchhia te kha chu engtin nge an insat sawk sawk dawn nge ka hre chiah lo a, mite rem tur kan ni a, pawn lamah chauh ni lovin chhung lama rem tur kan ni. Chuvangin, kan ngei deuh deuh pawh rem turin Pathianin lei chi in nih min ti a, mi mi tana tha ber duhsak turin min ti a, pawn lam chauh a mi te rem lovin a tha ber kha mi tan duhsak turin lei chi in ni in rem turin min duh a ni. Palinah chuan Chi chu khawi hmunah pawh a al. Ringtu kan nihna hi pawn a chhung lamah chauh pawh a ni tur a ni lo. Sap ramah pawh al tur a ni a, India ramah pawh al tur a ni a. Chi chu hmun tinah khawi hmunah pawh al a. Hmelchhe deuh nan an liah pawhin a al tho, hmeltha deuh nan liah pawhin a al tho a, mifing inan an liah pawhin a al tho, mi mawl deuh pawhin an liah pawhin a al tho. Kha zehmet tak kha Lali chuan chi anga zehmet tak kha nei turin min ti a. Chuvai amah ringtute, amah zuitu tak tak te hnenah khan A tihdamna chiah duh a lo kal te ni lovin, amah zuitu tak tak te hnenah khan kha zenep lei chi ang kha nei turin min ti a ni. Chuvang chuan a chang a vui huai, a chang a leh deuh ni lovin englai pawha al turin min ti a, a chang a hniam leh deuh turin min ti lo, englai pawha al reng turin min duh a ni. Kan lam tur lai tak te, kan taksa chenna nei lai chauha phur turin min ti lo va, englai pawha rinawm turin min duh a ni. Thufiltu, hrettu, kohhrana rawngbawltu pawimawh kan lo ni lo a nih pawhin Thusawi hmasaka kan sawi ang khan amah fak leh chawimawi leh amah neitu piangte hi rawngbawltu kan ni. Englai pawha chi anga al turin min duh a ni, rinawm tlat turin min duh a ni. A tawp ber tawptu tan chuan in inpek ral na a ni. Chi chu chawhmeh tiah nan kan hmang thin a, chi tel lo chuan chawhmeh a tui lo a ni. Kan kiang mite eih tial turin chi chu a inpe ral a ni. Kan kiang mite nun an neih theih nan kan inpek ral ve a ngai. Thlarau thianghlim nei lo ten an neih theih nan kan inpek a ngai thin. Chuvangin zainah hian chi chu ama bula mite, amah ring lo te, Ring lo mite hnena Pathian thu an hriat theihna turin kan inpek ral a ngai. Lal Isua'n kan nihna leh kan mawhphurhna min hrilh a, chutiang chuan kan kianga thim a chhute an awm em? Kan kianga thlarau na te an awm em? Rilru na te an awm em? Chumi atan chuan lei chi in ni in ti a, Thlarau Thianghlim khawihna dawng turin an tan kan inpek a pawimawh hle a ni. Chawhmeh a al theih nan chi a inter a lang khan ringtu kan ni a, kan bula mite, kan khawlai len vel hna te emaw amah hre lo, kan Pathian hre lo an awm pawhin an tana inter al turin min ti a, a eng lo lai ti eng turin inter al turin min ti a, a chhe lai siam tha turin nang ringtu inter al turin min ti a. Cross-a kan tana a tawrhna hre reng chungin a che lai siam ta turin Cross kawng min pe a. Cross kawng hi tuarna ngawr ngawr a ni bik lo va, mawhphurhna hrang hrang hmangin Cross kawng hi kan zawh tur a ni. Cross-a kan tana inpek a ran khan kan veng, kan khua-ah, kan khawtlang-ah, kan kohhranah, kan inchhungah a che lai siam ta turin Cross kan tundin a ngai a ni. A tawh ber atan chuan danglamna a ni. Chi chu khawiah pawh a danglam lo kan tih rualin, chi chu khawiah pawh sap ramah pawh a danglam lo kan tih rual erawh khan chuan mi mi a ti danglam thin a ni. Chawhmeh a chi kan thlak loh chuan ni enge bai a nih chuan thil hang chu chu hran ni se, bai tur a nih chuan chi kan thlak loh chuan a kim lo a ni. Eng chawhmeh ah pawh a al theih vek a ni. Aw, arsa pawh a al thei a, bai tur a nih chuan behawi ah pawh a al thei a ni. Englai pawhin kan chi chuan a danglam thin. Tin. Khawm bik a nei lo va, he chi hian eng chawhmeh pawh a al thei vek. Keini ringtute hian kan thalaite khawm bik kan nei tur a ni lo. Chutiang chuan chi chuan englai pawhin turte pawh a al thei a, baiah pawh ni se, sa pawh ni se a al thei. Chi chu Kawng engkimah ka thlak theih ang khan keini pawn chu chi nihna chu kan nih chuan min nih tir ang khan tute tan pawn nung thei tur kan ni. Chuvangin kan thil eng tihna kawng tin rengah mite rem theitu leh mite tana inperal theitu ni turin min duh a ni. Thil hrang hrangah pawh chi kan hmang ang khan chi chu a amah a intiral a, a tui belh thin. Chi chuan midang hlutna a tih belh sak sak a. Chuvang chuan Lal Lali chuan lei chi i ni mi tih angin nangni pawh keini pawh midang hlutna belh chah turin lei chi i ni mi ti. KTP emaw Pavalai Kohhran Hmeichhia Kohhran Committee ah pawh hian kan member ten an talent. Kan member te talent hi kan hai chhuah thiam hi thil pawimawh tak a ni. Kan KTP Kohhran hmeichhia ang te pawh hian midang ti hlu turin kan inpek a ngai. Chi kha amah leh amah a inti hlu ngai lo. Chi chuan amah leh amah a indah tha thin. Chawhmeh kha chi kan thlak a, chawhmeh a lo tui ta a ni. Chi kha chapo viau duh sela chu A, an baipui em em chhan hi chu keimah vang a nia, ka inpek rang vang a nia, inpe ral lo ila chu an bai a tui miah lo ang a ti lo. Chi chu a inpe ral raih a, chutah tak chuan tuina, chawhmeh tuina a lo awm thin. Chutiang chiah chuan midang nunna turin kan inpe ral tur a ni. Amah a inchhuang tawh lo va, a indah langsar tawh lo. Ka tel lo chuan chawhmeh a tui lo, chuvai min fak ve rawh a ti miah lo. Chi chu midang tan a ruak a luang ral a, midang nunna turin a inpe ral raih a ni. Keini hi kan lo indah sang lutuk ang e. Rawngbawltu senior te han nih hian indah sang lutuk awm thin. Kei, kei, kei kan tih leh ka, ka, ka kan tih chhung chuan buaina a awm thin. Chuvang chuan nangmah kha indah tha la, indah sang lutuk lo la, indah zero zawk la, nangmah kha indah lungrual la, tah chuan midang thatna turin leh min ti a ni. Chi angin an ruang ral dawn a ni. Chuvangin zanah hian kan ni chuan ama mite hnenah, amah zuitu tak tak te hnenah khan lei chi in ni a ti a. Nang chu he khawvelah hian langsar lo la, Duh ang tum ve lo la, nang chuan midang thatna turin i nun ral thakin hmang la, i nun tawmna atangin van Pathian chawimawiin nangmah kal tangin a lo awm dawn a, chuvangin amah zuitu tak tak te hnenah khan lei chi lo ni rawh u min tih kha zanina ringtute kan Pathian ina min fuihna a ni. A thu kan ngaihthlak te Lalpan kan zah kha malsawm rawh se. Ṭawngṭaitu. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, nangmah ringtute, nangmah zuitute hi min dah nek lo hle mai. Khawvel hi danglamtu khawpin Lalpa nangmah ringtute hi min lo dah a. Hlauhawm leh mak tak a siam i ni te min ti. Chutiang chuan lei chi hmangin Lalpa zanah khan i thu kan puang a. A pawimawhna leh a hlutna chu Lalpa zaninah hian lang lo mah sela, a sawitu Lalpa helai hmun a awm lo hunah pawh ngaithlatuten kan hriat chhuahna apiangah hmana awm theihna turin kan thusawi chhun chhun te kha mal min sawm ang che. Ka Lalpa Isua Krista hming rawn ti le.